Chanchinthar motor accident o masbo mi palit chuanga an chuang lai chuan mi papakhat alawin mi papakhat chu alo dang hlau me a ti chuan phone zonga chuan phone pakhat a hmu lawa a password ra box ya tingina shirawa khalana a post gota a post chuan mi nan an shi supa an kal dai bakachal a hluah chuan the ben a shoya raife atia raife hluah chuan o du chu kala se to da wega kala se le ke eki ui zala ke eka ziga ke first take sa ziga ka ba eleto tha ui da ka a ui lai kan alo ui thu sia khove la hia la da pa di 3 action ahin chu ma sang zwa zau di na ya Chanchinthar alo ngai changu COVID-19 shilehi atam ema wangin mas wa le kuchile kutkor wa le sanitizer mang turan ya chuan swa don piang oi iya kut hand sanitizer le mas wa turan ya chuan ho huna imal kha pai turan ya chuan kut silva turan ya chuan thwa donin mas le hand sanitizer mang turan ya chuan kavet hi atam ema wangin arungai cha angu tang